pui naupang thun thu lo ngai thatu te in vain che bai le ve kule tun chu ma chuan fasha naupang khongai thlak tak mai chan chin ngai nom em mai kalo soi do na a ngai nom em do na ngun de vin in lo ngai thle cheu don nia man la hian thingtlang kho pakata hian fasha naupang e seri hi a oma e seri chuan ni tinin apu tan bong rualte aveng thina chungte mo chiante mo po ni se tu ma nei anei mia lova apu tan chuan a hna chu rin om taka tho sakin bong ven le hanen kol vel chu thiampo athiam viau hle reng ani ni kha chu e seri chuan ram hnuaya bong rualte aven mek lai chuan mishing o ni om tak mai ring taka rum hum thom hi a sheta a chu thoma sia chu eng thil nge ni sia tumin chideu tak chung le thom dim em chung chuan avapan phei ta chama avapan hnai deu hnu chuan sakai bak nei lian em mai thingkung bula alo bok run mai chu ava muta a ahma in sakai bak nei chu tiang anga hnaya ala mungai lo wang chuan atira chuan ahlau em a ma se chiang deu zoka ahan en chuan sakai bak nei ke chu thing zungkara atang ani ti ava mu thei ta a chu sakai bak nei chu lau viau ma se la sakai bak nei chuan achan puina ama moni ti sia in chideu tak chung chuan zoi muangin apan phei ta dan dana sakai bak nei bula chuan chingchi in dim tak le phim khur em mai hian sakai bak nei ke chu thing zungkar tang chuan alak chhuwa sakta ni ake tan na changa lak chhuwa ani vele chuan sakai bak nei chu ring tak mai hian arum ta hum maya sakai bak nei ring taka arum ri chuan e seri chu ati hlau le ta em a ahnung lama tol sondor pa in khongai in min tina lo sha mangche ti in a au chul mai ani sakai bak nei chuan ake chu ahan ena e seri ne na chuan lom thu soi ve tu ni om tak mai hian e seri chu apan phei ta a alei sei tak mai chuan e seri ku chu aliak ta a sakai bak nei chuan ti nat atum lawani ti e seri chuan a she thiam ve ta a sakai bak nei chu a hlau du ta bik lawa alu a chuan zoite in a chu sak ve ta hliawa sakai bak nei po chuan nuam ti mel tak mai hian alo do ve hlu mai ani chuta chuan e seri ril ru chu limna in alo khata anui ta var maya chuti lai chuan thok le khata sakai bak nei chuan van lam ahan en chawa ni chu alo chuak tan to a sakai bak nei chuan e seri chu ahan en deu zoka chumi hnuwa chuan in herin chak takin atlan cheta dai mai ani chutia achian char tharin ahan tlan san le dai mai chuan e seri chu ati chil hai hle a sakai bak nei chu ahnunga chuan a zui ve ta a min lo hak ti enga tinge itlan chia tak dai mai ti in au zui loma ma se sakai bak nei chu chak taka atlan zui ze lawang chuan e seri chuan among phe tak ngial po amu man to lawani sakai bak nei zui na lama chuan e seri chuan ram hnuai pir ril tak hi alo thleng der to a ma se chulai hmuna po chuan sakai bak nei chu motur alo chuang reng lawani churam hnuaya chuan thingkung lian pui mai chu an ding khat mup maya e seri chuan chulai hmuna po chuan sakai bak nei chu ala zong chun zom zela sakai bak nei kachian sakai bak nei khoya nge moi kalbo dai mai le ti in au zui zel boka mun pakhat avatlen chuan chulai hmuna chuan tlangwal mel tha em mai hi ava muta a chu tlangwal chuan e serin a enani ti a hriat vele chuan a hnuaya chuan apil bo ta daya lungpui in tiang sang tak mai chuan a hlia zui ta bawk ani
seri chuan kha tu nge ni ti pa in lungpui omna lama chuan atlan phei ve ta ngala lungpui phen chu azuk bi thlak chuan mi tu ma mu tur an lo om to si lawani chu chuan seri chu athisil hain mak ati em a engtin nge hetiang hi ni theile tu na mai khan kamit nge hian kamunge sin mole ti in ama chuan a chongmol mola makti taka ai ngai tua wang nuwa chuan lungpui chu lumson atum ta a ma se a thei to pachwa chung po chuan lungpui chu alumson thei ta reng lawa engtin nge mo he lungpui hi kalumson theiang o ti pa in a han hoi kwal vela lungpui indian na bula thingkung omna chuan avakal phei ta a nai taka azuk bi vele chuan thilmak tak mai hi alo thleng ta a lungpui chu ama a lo che sonin kalkong hi alo om tarwa mai ani chu seri chuan makati em a helai chu magic thil engemaw ani don hi ati a achunga chuan engthil nge om hria ta chak awang chuan achunga chuan alut ta a lungpu kongka changa a han kal chua chuan mumoi em mai hi awa thleng ta a chulai hmuna chuan in moi le ropui em mai hi alo om reng mai a chu seri chuan makati hle ani helai hmuna hian engtin nge sutiang in ropui tak mai su alo om ngot theile achunga chuan tu nge cheng hriat ka chak hle mai ati a in chunga chuan alut ta a achunga han lu chuan pon lama alandan ai ma po chuan in chung chu alo moin alo ropui zual em a bangvel te chu moi taka chei ni in parda moi tak mai te chu alo inzar boka chung zong ai po a seri mit la zual em tu chu khon van moi chung chuang tak mai mun pakhata lo in chial teng mai chu ani a athil mu te chu seri chuan ropui ti in mak ati em boka hei chu chuang tuana le mumang ang mai ni hi ati a chutia makti taka alo hoi kwal velai chuan a hnung lama tang hian mi tu emo hian aron beta a chibaile aron ti a seri chuan a hnung lam chu a han en chuan ama aram hnuaya tlangwal mel thatak mai alo mu to kha a hnung lama chuan alo ding reng mai ani seri chuan chu tlangwal hmena chuan ole nangpo chibaile helai hmuna hian ka thian tu emo zongin kalo kalani khongain ama chu ka zon mu theina turin min tran pui theangem ati a chu tlangwal chuan kaming chu yuji na ani a ama po in nangma nen hian kanin mutolom ti in alo changa seri chuan engtin mo chu ke chuan thil ni thei ni in ka hre alawani alo ti a chu tlangwal yuji na chuan ama sakai bak nei hliam tuar i tran pui ta kha kani lom min tran pui awang khan i chunga hian kalom tak zetani alo ti a seri chuan sakai bak nei mo engtin nge nangma hi sakai bak neya ilo chan thei thil om zia hi ka hre thiam lo hle mai a han ti a yuji na chuan ka thil soi chu makiti in iriru ati buai hle ani ti po ka hre thiame tuna hian ka chanchin chu kan silang che thon thu sei tak mai ni a ama chuan lalram ro pui le zau tak maya lal kani thina kalal rama mi pui te po chuan min ngai na in min za em vekani chung kha chu ram hnuaya sapel turing kakal chuaka van duai thlak tak mai in ram hnuaya chuan milian pa mu hil hi kawatonga ka sakor tlanri chuan milian pa mu hil lai chu ati harta a milian pa chu athin urta em a engtin nge kamu hil tui lai te min ron ti buai ngam zo ti in ain shau sata tu na chuta sakor chu a han ena
kha isakor tlak lai lo tak mai kha kasui sadun ani tiin min vauta a ke chuan chumi ma chuan ke ma hi min ma chon phot angai don ani chu tiin kalo chang ve a Miriam pa chuan min deu chu awanga nui huwa chung hian engtin nge mo nang te reu khan chaupo min chawngam jok le min ne thei pu in reng emoni le ati a chuta ke chuan kadoi zep mi alavania o kasakor hi ti nat itumani chuan ke ma hi min be masak phot anga yang tu laka ma hian kalatlom ngai mi alavania o chu nang po in ilo she ve don nia ti in kalau chang ve le a chu Miriam pa chuan I chung kama chang chuan I huai mel ve reu hle mai ma chi nang be ai chuan tui taka muthil le hi ka thlang zo ke ama ero chu ke hi min chau ve ni rau chuan zirtir na ka pek ngei chengai ni tia soin sakei bak neya min chan tir ta dai mai ani ti in seri ne na chuan asoi ta ni seri chuan makti mel tak mai hian engtin nge sakei bak neya chuan a chan tir the che ti in alo zo ta Eugene chuan Miriam pa chuan ka chunga hian a doi thil ti theina a hmangani chuta tang chuan chuna chuan sakei bak neya ka chang thina zana lo ni ero chuan mishing pa nga ya alo chang vele thina ni hetiang din hmuna kalau din ta ka chuan ke mani ina po kalet le ngam to lova kanu le pa te po hun rei tak ka mu to lova ni achan chu tuna ka din hmun anga hian anni chuan min hmu ni chuan anjilu ana in an ke chevek mayang ti ka hlavani ti in asoi le ta a seri chuan apoi ka ti pui hle mai che Eugene Ichunga Miriam pa an chia chu su le dan turte a umya lo mo ti in a han zot le a Eugene chuan o kong khat chu a omalum ka chunga an chia hi hli ani theina turatan chuan lalnu how to ber samjai changa phiar puan ba an neya chu Miriam pa ne na thilpe ka ta na vapek angai don ani ti in seri chu ashil ta a seri chuan ole acha khopui shanga kakal kwalanga lalle lalnu te thena chuan an kongka ke kin anin chunga lu adil zelanga lalnu how to ber samjai chu nei the dan tur kalau ngai tuan don nia ti in Eugene chu ashil vele ta ni Eugene chuan engwangin nge chung thil zong song chu katan hian min ti sak ituma Kema wangin har satna tam tak ito ve pha thea chin alo ti a seri chuan achan chu nang hi kapian tirata ka thian nei ve chun inimia watin ni chuan thian te chu anin jan pui ton thina ni ti ka sia a chu wangin jan pui che kadu ani ti in alo changa Eugene chuan ole kawan lom te lul em khongai in iming te min lo shilve theyem ti in alo zota seri chuan kaming chu seri ni alo ti a Eugene chuan ole kalom lu tu ke ser inne na hian lom thu soidan tur pu kathiam lo zo kani kalom tak zet ani ti min lo sha sak don nia alo ti a ti chuan seri chu Eugene chen na ina chang chuan akal chuak ta a khopui chunga aluta kotler mi tamna lai taka chuan a han dinga ompui ta na min ruai du te in omem chia hlu ata na min ruai du in omem ti in a au ta lau lava mi te chuan a au thom chu sia in alam chu an lo hoi thap hloma chia hlo nula tur chuan a mel a thadeu chu ni ti ten an lo soya nula pakhat chuan lo hu ve in ompui nula tur chuan a fel fa in a thaviang nge yang ati a chu nula chu lal ina thathok tu hi alo ni a seri bula chuan vakal phein lal ina ompui na tho idu em
lalina chuan ompui tur nula kan mamawlum ati a seri chuan chu atan hunrem chang takani ti alo hre thiama chu nula hnena chuan asomna chu apom thu alo hrila nula chuan ole ani chuan minlo zui role ati a seri chuan chu nula chu zuin lal in lampan chuan an kal dun ta ni lal in an hlen chuan chu nula chuan seri chu korfual mawi tak mai hi hak tirin asamte chu mawi takin a han khui saka seri chu mi te chuan hmel tha an ti in asamte chu mawi an ti em a lal fanu ai po in a hmel tha zu ka ni hi asam la chu a mawi em mai le ngal ti in an lo sui sap hloma chu thu chuan lal nu beng po alo thleng ve ta a seri chu a hnena lo hruai turin mi te chu a tir ta a seri chu lal nu hnena chuan lo kalin lal nu za helai hmuna hian min kawem ni ti in a han zota lal nu chuan seri in cheina te le asam mawi tak mai te chu uluk em mai hian alo en vela seri in cheidan te le asam mawi tak mai te chu angai sang ta hle a seri hnena chuan isam ti dan vel hi kadu zong takani chauka chuan hna i tho angai to lawang tuna tang chuan kasam enkol tua lo changang che ati a lal nu thu soi a han ria chuan seri chu a hlim em a chu hna chu a thil du ber ni in atan hunrem chang takani ti a hria a lal nu hnena chuan ole chu katan chuan thilom takaniang chu ti in a soi ve ta a chumini tang la chuan lal nu sam enkol hna chu a thok tan ta ni lal nu sam chu a chai in a sei em maya seri chuan ni tin a khui sakin a enkol sak ta a uluk taka a han enkol sak nuwa chuan lal nu sam chu ama zung ai po in alo moi zwal to hle ani chuan lal nu chu atilomin ani telin seri chu angai na zwal tela seri po chuan lal nu chu anel ve to hle a ni khat chu a hwai sen na zong khomin lal nu hnena chuan thil engemaw hi a soi chuak ve ta a lal nu du tak khongai in thil engemaw kadil theyang chengem a han ti a lal nu chuan ole ser te reng mai engei thil du chu han soi ta che alo ti wata seri chuan i englavania khongai in isam zai then khathi min lak kir theyangem ti in lal nu chu adil ta a lal nu chu anuya lo za hle maya ole te reng mai ser engwangin nge ka phallo ngodang ni idwang chuan ti ta che ti in alo changa ti chuan seri chuan lal nu sambu chale sei em mai tang chuan tlema zong chu a han la thlata a lal nu sam alak chu puan ba tan chuan a phiar tan ta ni chun le zan po zoi lovin ngor takin puan ba chu a phiar ta chara hun engemaw chen hnuwa chuan a phiar zo ve thei ta a phiar zo rual chuan euji na hnena a kalpui ta ngalani seri chuan euji na hnena chuan ole tuna chuan puan ba chu ka phiar zo ta a khoya nge miliam pa chu ka hmu theyang min han hril ta che ama chu engang hmel pu nge ani ti te hriat ka chak to hle ani ti in a han soya euji na chuan ole ser nang hi chu thil hria chak tak mi ini hi mole miliam pa omna chu ka hrilang che ma se iwa fim khur hle don nia o ani lo chuan miliam pa chuan alo tina pal mayang che ti ka hlawani alo ti a seri hnena chuan miliam pa omna hmun chu a hril ta ni ti chuan seri chu miliam pa hmutur chuan akal chuak ve ta ngala miliam pa chen na puk omna avahlen chuan puk pona tang chuan miliam pa chu a auta a
Pumilian pa khungai in pukpuna hian lo chuak da chi tiin a han au lo lawa milian pa chuan puk chunga tang chuan ka ina te local ngam chu tunge moi ni le aron ti thum du ta esre chuan milian hotelal ber itan thilpe karon kengania lalnu samjai tanga phiar puan ba fual moi tak mai itan thilpe katan karon ken sak che ni ti in asoi vele ta a serin chu tianga han soi vele chuan milian pa po chu pu ka tang chuan alokal chuak ve ta a seri ko ta tang chuan puan ba chu alata a ithil min pe ka wang hian kalom hle mai kala ka tang hian enge mo be seilet ine nge ka ring chu enge ni han soi ta che ati a seri chuan nui deuh ha khak chung hian o ni iring dike khongain eugene chungai an chia hi sutle turin kangen che ni ti in asoita a milian pa chuan eugene chu tunge ni ka she ve reng hleinem alo ti a chu vele chuan an hnung lama tang chuan sakei bak nei hi alokal chuak ta shuawa keima hi kani ti in aron soi ve ta a milian pa chuan o nangma hi ilo ni mo ilo kalai khan kamuta chuak ema chu wangin kalau thinrim ma ta dewa sakei bak neya ka chankir tamai che ni kha alo ti a eugene sakei bak neya changta chuan chu iti tak takem imut fu lo lai karon nan fu che wangin sakei bak neya min chankir tamai ti na ni mo ti in alo zota milian pa chuan o ni chu tiang chia chu ni alo ti a eugene chuan imut fu lo wang mai in ke hi sakei bak neya min chankir du nia ka oi lo zo khiala ni ti in lung oi wak lo ti sia tak mai hian alo soi vele a esre chuan ole thian te u engpo chu ni se hungal to chu thengil itum jok tiang u tuna chuan pu milian pa khongain eugene chungai an chia hi su to ta che ati a milian pa chuan ole thilhar sa pu anilave ama hian engemo asoyanga yani tuna hian sakei bak neya chan kadu to lawani kadam chung zongin sakei bak neya chan le hi kadu to mia lawani ti in soiro se chutianga asoi zo vele chuan mishing pa ngaya alo changle mai do nani ati a eugene chuan iti tak takem chu te zong chu mo kati tur chu min ti deri tum chu ani em lo mo alo ti a milian pa chuan ka soi ang chuan ti la ni mai tuna chuan kamu ta fule vak to lawania o alo ti de khura chu vele seri chuan eugene asoyang chuan ti vat mai ro alo ti ve vata eugene chuan kadam chung zongin sakei bak neya chan le hi kadu to lawani ti in a han soi ta a chutia asoi zo rual chuan mishing pa ngaya alo chang le ta ni milian pa chuan kha zong kha ni mai alum a ol sam viau lo mo alo ti a eugene chuan hlim tak mai hian o ni ol sam tak ani alo ti ve a milian pa chuan ole engpo chu ni se tuna chuan muthil le to kaduni tuna chuan min mamona in nei to lovin ka sia le to ro u ati a chutianga asoi zo hnuwa chuan puk chunga chuan alut le ta ni esri chuan hlim tak mai hian eugene chu a han ko a eugene chuan esri hna chuan eser katana ithil ti te hian karil ru a khoita ka zetani katan hun hlataka kalin mishing pa ngaya min chan le tir le ta ni hi tuna ka chungai tiang hi midang tu mai in min ti sak du in ka jing lawani chu wangin ichunga hian kalom ema khongain nupuya ta na kane che min phal sak sha mang che ti in asoita a esri chuan ma se eugene
nang chu lal fapa meu ini lain ke ro chu minaran ve mai kani chi a chu wangin engtin nge inupui kani theyang ti in alo changa Eugene chuan chu apui mola ve tuna hian kanu hne na kajualin local ve turin kadu che ni ati a ti chuan Eugene anu le pa te muturin lal in lampanin an kal dun ta ni Eugene tilal in an han thlen chuan chu lal in chu ama e cherin na alo tho do na mun lal nu samse tak mai te in kha alo ni reng maya chu e cheri chuan makati in Eugene po chu a shilve ta a Eugene chuan animo amakhle mai mishinga ka chanle theile na turata na miliam pa te na pe tur samjai chu keimanu samjai nge mai alo ni ti na ni mo alo ti a ti chuan e cheri chu shuayin anu le pa te chu anwa mudun ta a Eugene anu le pa ten hun rei tak an lo mu to lo an fa pa lo le ta an lo mu chuan an lo hlim dun em a Eugene chuan achunga thilthleng zong te le e cherin a chan pui dan zong te chu anu le pa chu a shil ta a e cherin upui ta na nei adu thu te po chu a choi tel ngal bokani lanu chuan e cheri chu alo la sheve renga nula fel le fin tak mai e cheri amau nu a han ni tur chu alo lung o yin alo lom thiam hle ani ti chuan lalina chuan e cheri le lal fapa Eugene te in ne na chu an bua chai ta a ti chuan lal fapa Eugene le e cheri chu nu pa in mangai tak ni in an dam chung hun chu lim takin an mang don ta ni ole atop thlenga ka thon thu chiar in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e tunla chu kanom samlo dewa wangin thon thu thar kalauda kha dewa min lo she thiam sham turin ka ngen chewa in tan thon thu thar ngai nom tak te lauda le zel katum dona khongai in min lo share sakin min lo ngai thlang sak le zel don nia tuna chuan Bible chang toite kalau chiar le lokange Jeremiah bungkua chang somni pathumna chang hian lalpa chuan heti hian ati mi fing chuan afin na chuang chu sela mi chak chuan achak na chuang hek chu sela mi hausa chuan asum le pa chuang hek chu che a chuang apiang ero chuan hei hi chuang ro che ke lalpa hi ngil ne na te rel dik na te fel na te hele amang thin tu chu kani ti mishiata asia thiam na chu heng thil te hi kalom zong ani chi ti hi lalpa thu chuwa kani lalpa na thu kan chiar te mal som ro che ole kan ni tin no na lalpa chuang tu lalpa kan no na lal bera thlang tu kan va yin ni theu kan tum don nia mutui mang tha le vek ule